Hallelujah Kan inkhawm te kan lo tan chho mawp mawp ang a, kan hla hruaitute an lo inrin theih nan ka hla thlan tur hi kan hlabu number 308na Pen ru pen ru Krista nun thar nei teh u tih kha a ni a, 308na Kan inkhawm min kaihruaitu atan Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang. Johana bung 15 changli leh changa keimah awm reng rawh u, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a pengte chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah ka awm rengna chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan zah tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma kunin lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu vawinia helai hmunah tawngtai khawmpui te kan hman zawh tawh hnuin zainah nangmah biakna hun tha te min siam sak leh vain hnena lawmthu ka rawn sawi e. Lalpa zaina kan hun hman tur zawng zawng te nangmah min neih sak la, nangmah chauh lo ropui ber la, Lalpa zaina kan thil tih rik tur awm zawng zawng te pawh nangin ropui inpuan chhuah nan min hman sak la, Lalpa midang tana bengchheng thawm bengchheng mai mai ni lova i ropui zia a lan chhuah theihna turin kan hun te min neih sak ang che, zaina kan kan thuchah min hrilh duh tur pawh nangin lo dinpui leh la, a thusawi tur zawng zawng te pawh keimahni tan malsawmna tam tak a nih theihna turin nangin mal lo sawm ang che, chung chu i fapa tho leh Isua Krista hmangin kan rawn dil a che. Amen. Tunah chuan kan zavai dingin kan hlabu number 308na Pen ru pen ru Krista nun nei nun thar nei teh u tih kha kan za ding in lo sa ang. Puan tur ṭul te puang turin CSM a lo sawm ang. Hallelujah Thalai SAYA member thahnem tak te zaninah crusade tan zanah in lo kal hi lawmawm ka ti tak zet a senior corps aiawhin lawmthu ka sawi a. SAY te hi a chang chuan sport te kan nei a ah bial meet te kan nei a ih kan thlarau lam nun te hi an pawimawh em em a chuvang chuan kan SAY Sunday te pawh thlarau lam nun kaihhruaina kawnga kaw hemi core council te eh pawhin an duhthusam tak a ni a hetianga SAY Sunday kan CO ngei eh thusawi ngaithla tura in lo kal te inruahman hi lawmthu kan sawi duh a ni. Tichuan kan puan tak ang khan hei zaninah thalai te SAY ten an Sunday kuala crusade an huaihawt kan lo tan ta reng mai a, zanina hruaitu hi Pu Kelal Thazuala Financial Secretary SAY a ni a, chuan kan Speaker hi Major Jerry Lalrozama a ni a. Thianghlimna inkhawm naktuk ni 28 thlaruk sanghnih 26 ah Pularinawma Sailo Kawrkate Guardian SAY leh Leader in a hruai anga Major Jerry Lalrozama CO in Pathian thu min hrilh ang. Chhandamna inkhawm ni 28 thlaruk sanghnih 26 hruaitu Nula H Lalramchhani Treasurer SAY a ni a, Major Jerry Lalrozama Speaker in Pathian thu min hrilh dawn a ni. Le. Khang chin kha kan puan theih ni mai sela naktukah thil pawimawh dang te kan la puan chhunzawm dawn nia. Chuan hei kan crusade te kan tan chauh a nia thalai te hei in kal tha teh hraw naktukah chuan hma deuh hlek in rawn kal tum ula kan tlai deuh hlek a zai te a nuam a hlim taka tan hma a hla pali nga tal kan lo sak theih nan rawn kal hma deuh hlek ula a tha nge thalai te tih kha thahnem ngaih thu ka sawi duh a ni e. Tunah chuan kan thuchah sawitu tur lo sawm ang. Inzavaiin Lal Isua hmingin chibai ka buk vek a che u. Pathian thute ka chhiar anga ka chhiar zawhah ka theihnghilh hmain zai khan ko ila theihnghilh Tluan ang tih te kha a awm a, lo in ring sela tha awm e. Pathian chibai bukin a thuthianghlim i ngaithla ang. Tirhkohte thil tih bung 17 chang 28 ah chuan amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a. Amah avangin kan nung, kan che, kan awm a ni si a. A thuthianghlim Lalpan malsawm rawh se. Pathian fak hla hlan tur kha an sawm nghal mai ang e. A van lawmawm tehlul em Biakfeli ka hla duh em em a nia. Pathianin helai biala kan rawn awm dawn hian ih kan zina division zaipawl te nen Darjeeling te khawnglai Siliguri vel te kan tlawh kual a tichuan ih program dang ka nei avangin ka haw san a tichuan airport ah Bagdogra airport ah ka awm a thlawhna ka lut tep tih hian kan appointment tur khan rawn puang a hel Dinthar bialah kan awm dawn tih kha an rawn sawi a tichuan ah thil dang pawh ti thei lo khan thlawhna ah khan ka lut a darkar khat chhung Pathian nena inpawlna hun tumah be lovin tikhan darkar khat chhung thlawhna ah chuan Ah, ka thu a, Pathian nena inpawlna leh Pathian hnena inhlanna hun ka nei a. Chutih laia Lalpana ka thinlunga hla hla thu min pek chu a duh taka a siam ka nih avangin ruahmanna ka tan a nei. Lalpan thil tha hlirin min thawhsak thin a, lei leh van lal meuh hmangaih ka ni tih hi Pathianina hla min pek chu a nia. Ka duh lutuk a, ah, ka. Inah te hian nikhatah vawi nga vawi ruk te hi ka zai tir a, chutiang chuan hei Pathian khawngaihna zarah kum 21 kan lo service ve ta reng mai a, hmun hrang hrangah kan awm a, kan awmna te chu hmun inang lo tak tak hmun lum em em ah te kan awm a, hmun vawt em em ah te kan awm a, chutiang chuan tumah tihpui tur mumal neih lohna hmunah te. Tin home pawh pali ngawt kan enkawl tawh a, tin office ah DYS te pawh kan ni tawh a tiang khan hmun hrang hrang ah kan awm a, hmun pakhat a kan awmna phei chu kan awm hma chiah hian mi sawmli bawr vel hi an lo chhuak huk mai a, chumi avang chuan ah chumi avang tel a. Chumi hmunah chuan kan hotuten min han dah a, kan huphurh khawp mai a. Chumi zan kan kal dawn tih kan hriat zan chuan kan nupa hian kan tlaivar thak a, kan tawngtai tlaivar thak a, Pathian hnenah kan inhlan a. Pathianin thil mak min hmuh tir a, chu biala kan awm chhung chuan A bial pumpuiah khan member 360 pahnihin kan pung a. An sawi dan chuan a in fel bik pawh ni si lova an ti a, a ni reng engmah fel bikna engmah khan nei lova. Chutiang chuan Pathian thil tih mak ropui deuh deuh hi kan awmnaah hian kan hmu thin a. Helai biala kan lo kal dawn pawh hian a khawimah hi chak thu a awm lova. Mi thar hmelhriat loh te nena han in hmelhriat a ah han tih thar leh hi a ngai thin a, a huphurh awm vek khawiah pawh hian min dah sela keini ang tan chuan a huphurh awm vek a khawi lai pawh hi. Tichuan chumi kan kal dawn tih ka hriat pawh khan chu Pathian hnenah ka tawngtai a, kan awm tawhna te ka ngaihtuah Lalpan thil tha hlirin min thawhsak thin a. Kan tlin lo tehlul nen, kan fel lo tehlul nen, engmah kan nih lo tehlul nen Lalpan thil tha hlirin min thawhsak thin a. A chhan chu lei leh van lal meuh hmangaih kan nih vang a lo ni reng tih kha. Chu chuan min ti huaisen a, lei leh van lal meuhin min hmangaih chuan thil tha hlirin min thawhsak ang a. Kan tia. A huphur lo thu phei chu awm hauh lo na a, hlim takin Lalpan eng emaw tal thil mak min tih tir ang tih beiseiin he bialah hian kan lo lut a. Pathian kan au a, kan kar a, kan nupa ten Prayer Mountain ah te kan kal a, tawngtaina te kan nei thin a. Pathianin thil mak min hmuh tir chho mek a, hlu ka ti a, ropui ka ti a. Chumi te pawh chu ni a, Zainah pawh hian ka thusawi tur pawh hi amah vang tih hi amah vang. Kan thupui tur chu amah vang. Tirhkohte thil tih bung 17 chang 28 kha kan chhiar tawh a, amah avangin kan nung kan che kan awm a ni si a tih hi kan chhiar a. Tumkhat chu Cancer, hun rei tak cancer natna vei tawh tawngtai tur hian a nupuiin min ko va. Tichuan, a a na lai a pum hi dawm sak la tia hei a mak mak ve deuh chu ka pu ka kut hi ka kut hi sa hum hum reng a. A keimah ngei pawhin ka pum a nawm loh hian tia kan dawm vang vang te nuam hi ka ti em em a. Ka fate hian an thlahlel em em an pum nuam lo te eng emaw nawm lo an neih te tia ka dawm te hian thlahlel em em thin a. Eh Pathianin eng emaw tak hi chu dah ve te pawh a ni maithei a. Eh a pum kha khawih kher tur hian min tia hei a hmingin puithiam te kan nia. Mi tawngtai tur ten min ko thin a, khawih tura min tih kher lo hi chuan khawih hi tul han tih loh deuh chang hi ka nei a. Hmeichhia phei chu kan nu hi khawih rawh ka tih deuh thin a, ka khawih duh vak lo a. Amaherawhchu a then hi chuan an na lai khawih kher hi an duh erawh chuan eh Pathianin na thaw duh aniang ka tia ka khawih ve chauh thin a. Chumi tum pawh chuan a pum chu khawih turin min tia tikhan a pum kha ka khawih a. Pathian thu te ka hrilh a, tikhan kan ti ti mawlh mawlh lai khan a muhil ta sur sur mai a, an nu chuan zawi te hian mi rawn hrilh a, engtia rei nge muthilh loh pawh hi ka hre tawh lo, a muhil ngai lo a tia ka beng bulah hi mi rawn hrilh ru a ni, tikhan a pumna lai chu ka khawih a, laksawn pawh kha a inthlahrung a inthlahrun awm a nih chu, khan ka dawm kha. Tichuan, chutih lai tak chuan phone call hi ka dawng a, ka lo ti zawi lo leh nghal a, inthlahrung deuh hian ka la a, chuta min rawn biak ah chuan ih ruang chhuak tur a awm a, hei sio a awm loh lai tak a ni si a, thlahna hun hun serh min rawn hman sak thei ang em le an ti a, ah theih loh thu awm hleinem hei damlo ka kan a, ka lo tlan dawn nia ka ti a, tichuan. A tawi zawngin chumi pana ka kal mek lai chuan ka ngaihtuah ta inchhungte nih chuan min lo hrethiam awlh a, eh chu ruang chhuak tura chu a van duai khawp mai a, huan sam turin an kal a, an ti lukhum a khum a, a lukhum hnuai chiah hian hemi huan samna khawl A khawl hemi a vaitu hi a keh a, chumi chuan helaiah tak hian a rawn vawm a. Chuta tang chuan ni khaw hre loin a awm a, an vanduai zia chu chu a lukhum hnuai chiah a nih chu. Tichuan ah a boral ta kha a ni a. Chu ka ngaihtuah ta ni kawngah chuan hun rei tak cancer kha a la dam reng a. Pa chak tha tak hnathawka kal infit tha tak kha hun rei lo te ah a boral mai bawk si a, engvangin nge kan nun le, engvangin nge kan thih le tih hi kalkawngah chuan ka ngaihtuah ta anih chu. Hei dam mithi signboard ah te hian Thih chhan cancer, thih chhan accident, thih chhan pneumonia awm lai tih te eng eng emaw hian ziak thin a. Chungte chu ka mitthla a, ka rilru lo awm chu thih chhan nia kan puh hi kan thih chhan a ni miah lo mai a. Thih chhan cancer, thih chhan pneumonia, thih chhan accident kan tih te hi kan thih chhan a lo ni miah lo mai a tih hi ka ngaihtuah ta a nih chu. Chutah chuan chu hmunah chuan hun serh ka hmannaah chuan tuna ka Bible chang chhiar tak mai amah avangin kan nung, kan awm, kan che a ni si a. Engkim mai kan chunga thil thleng leh kan nuna thil thleng zawng zawng chhan bulpui ber chu thil dang a ni lo a, Pathian rem tih vang a ni tih hi chumi hmunah chuan ka sawi ta. A tuk tuk leh niin ka hria. Phone call ka dawng leh a. Chutah chuan chu mi boral a va thawhna huan neitute nupa chu nia an thil sawi chu a peih lo chung chungin hlawh turin kan sawm a, nuam sam lo chung chung ah tih lah a peih lo chung chung hman a inti lo chung chung kha inhlawh turin kan sawm lui a. Chumi avanga boral chu ni avangin keimahni avanga boral ni hian kan hria a. Kan nun hi a hrehawm em em mai a, aw engati nge kan lo sawm kher le? Lo sawm lo ni la chuan a boral awm si lo kan tia, kan nupa hi kan muhil thei lo, kan inthiam thei lo va. Mahse maw khamin hi a i thusawi Bible chang khan kan nun hi a chhawk a, kan hahdam vek. Keimahni vang a lo ni lo. Lalpa vang, Lalpa rem tih vang a ni tih kan han hria chu e, kan i pikna zawng zawng hi a reh vek a, kan lawm lutuk an rawn ti a ni. Tumkhat chu thalai ah hun inkhawmah hian Ramhlunah hian Ramhlun Corps ah khan joint meet niin ka hria, chumi tum chuan ka sawi tawh ka sawi bawk a, tawi tein. Chumi hnu lawk chuan nula pakhat hian min rawn phone leh a, Enteh Pu Jerry a mak lutuk, ka nau hi a inkhawm duh ngai lo va, Khami zan khan zan in chauh tal chu inkhawm ve hram rawh ka tia a rawn inkhawm a, kan haw chu e a hlim lutuk a, a nun hi a danglam vek nia mawle. A chhan chu maw a thianpa hi an hnathawh dunna A boral hlauh mai a. Amah avanga boral ni hian a hria a, a inthiam thei lo a, a nun zawng zawng hi hetia nem beh tlat ang mai hian a awm a, a nun hi a hlim tawh ngai lo va. Amah avanga a thianpa a hmangaih em em chu boral niin a hre tlat a. Mahse maw engkim mai Amah avanga nunga awm a che kan nih chungchang i chhiar i sawi khan a nun hi a chhawk a, kan lawm lutuk a rawn ti a nih chu. Zainen chungte a bul ka tan duhna chhan chu emaw kan tih hian min lo phuar bet nasa thin lutuk a. Kan nuna thil thleng hrang hrang te a chhan nia kan hriat hi a chhan a lo ni lo fo a. Chumi avang chu a lo ni e, kha kha ti lo ila chu aw, kha kha ti ila chu aw. Chumi ka lo ti kher kher chu a van pawi em, chumi ka ka lo ti lo chu a van pawi em kan tia. Chu chuan kan nun hi a kar bet a, kan nih tur ang pawh ni pha lo te hian siamin kan awm fo mai. Mahse Zenah hian amah avangin kan nung, kan awm, kan che. Engkim hi a lo thlenna chhan chu Pathian vang. I nuna i duh lo tawp thil lo thleng te kha Pathian rem tih lo i chunga a thlen hi Lalpan a phal lo. A hmangaih a duh taka a siam i nih vangin. Job-a nunah khan a chiang reng mai. Job-a chanchin tunlai chu ka chhiar a, Job-a lehkhabu hi ngaihnawm hi ka ti thar em, an tawngkam tin mai hi ngaihnawm ka ti khawp mai a. Job-a chungchangah pawh khan Mak ka tih chu Pathian fate Pathian hma an inlan hunah khan Setana ro a lo tel ve a tih kha tum hnih a lang a. Tum hnih ngawt Setana hi Pathian hmaah Pathian fate inlanna niah khan Setana hi a lo tel ve a. Midang zawnga biak chungchang kan hmu miah lo a mahse Pathianin Setana kher kha zuk be chat a. Chutah pawh a mi chhuan em em Job-a chanchin chung thuah an titi dun a, Job-a i ngaihtuah ngai em? a ti a. Setana chuan Job-a rinawm chhan kha Pathianin malsawmna a a vur vang, hausakna tinreng a pek vangah a ngai a. Chutah chuan Pathianin, E, i kutah a awm e, a hausakna zawng zawng laksak kha a phal a, a nunna erawh chu zuang che tia. Tichuan, a nup, a fate zawng zawng leh a thil neih zawng zawng a tawi zawngin Setana'n an laksak a. Mahse, Job-a khan engmah phun nawina a nei lo. Tah chuan tum hnih ngawt an inlan a nia. Pathian hmaah Pathian fate inlan hun a lo thleng leh a, Job-a chungchang bawk chuan sawi dun leh a, Pathian leh Setana chuan Bible a chuang chiah lo, kan bel anga an tawngkam ang deuh hlekin Pathian chuan kha maw ka sawi kha i hre lo mi? A nei zawng zawng i chhuhsak chung pawhin mi sawi chhiat miah loh kha a la rinawm reng, a la tha reng. A rinawm chhan hi a hausak vang emaw a neih nun vangah i ngai a, a nih miah loh kha. A ti angin kan lehsak ang e, Pathianin. Mahse, Setana chuan a taksa khawih a dil leh a ti chuan a taksa khawih a phalsak leh a. A lainat awm hi ka ti khawp a, pan chhiain an bawm tak tak mai a, a tawngkam te ah ka chhiar vek hman lo a, a hma zawnga a titi a kam chhuak mina an chan thin kha naupangte lam pawhin a an nuihzat dinhmunah a ding a. Chu dinhmun khirh leh harsa taka Job-ah a din mek lai pawh chuan. Pathian tana rinawm tlat tih kan hria a. Setana a hmuh dan chu Job-a rinawm chhan kha eng emaw vang, eng thil emaw vang niin a hria a. Mahse, Pathianin Job-a nuna a hriat chian em em chu a chhan chung Setana a chhan nia a hriat vang ni lovin, Job-a'n Pathian a hmangaih vanga chu rinawmna leh dikna leh chhuanawm dinhmun a ding chu a ni tih hi Pathianin a hre chiang a. Tichuan, a tawi zawngin Job-a nun atang ngei pawh hian a chiang khawp mai. Engkim mai hi a chhan avang hi han puh tur hi kan dap fo mai a keini pawh entir nan a tha lam hi chu e Pathian malsawmna han tih hi awl khawp mai a kan duh lo a tha lo kan chhungkua leh kan mimal ruahmanna pawh tel miah lo a lo thlen hian Pathian ruahmanna tih chu har tak a ni malsawmna leh thil tha leh kan duhthusam a lo thlen lai te hian Amen han pek te Hallelujah mai te hi awl khawp mai a. Kan duh lo tawp a lo thlen a Amen an tih te Hallelujah han pek te hi a har ṭalh mai nia. Mahse vawiinah zainah hian kan hriat atana pawimawh chu kan nuna thil thleng zawng zawng hi eng pawh ni rawh se a ṭha emaw a ṭha lo emaw Pathian rem tih loh kan chungah thleng ngai lo. A thleng dawn bawk lo. Engkim chhan leh engkim hi amah kan Pathian vang vek a ni tih hi kan hriat nawn leh a pawimawh khawp mai. Chuti ni loh chuan chumi vang chu lawm Chu chu rawn ti kher kher lo sela chu ka ti khan a awm awm si lo va. Aw kha kha rawn ti kher a, chu chu tia chu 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 chhuan lam tur pu maw tur kan zawng kan zawng mai ni. Mahse maw Zainah hian he thu tawi te atanga kan zir tur chu amah avangin kan nung kan awm kan che. Engkim hi Pathian rem tih loh a thleng ngai lo. Tum khat chu a hming ber pawn sawi ila zaithiam hlim hlim i khan zawhna min zawt a, rawngbawlna kan neih dun tumin Manipur ah SAY rally an nei a tah chuan speaker ah atanga ani khan zai rawngbawlna a nei a. Chumi tum chuan zawhna min zawt a, ani maw Pajeri? Pajeri min ti mai thin a, Pajeri a ni maw? Tu emaw vanduai thlak takin pawngsual a lo tawk a, a vanduaina belh chhah turin nau a lo pai hlauh a, chu chu Pathian rem tih zawng a ni ang maw a ti a, Pathian rem tih zawng a ni thei dawn em mi a ti a, ni thei ang ka ti a, a chhan chu ka ti a ni, hei en rawh tunah pawh hian home kan enkawl a. Nitin deuh thaw hian fa neih duh hi an lo kal, fa lak duh, home atanga fa lak duh hi. Kum sawm kan innei tawh a, kum 20 kan innei tawh a, kum 15 kan innei tawh a, fa kan la nei thei lo va, fa lak min phalsak thei lo maw tih hi an lo kal reng mai ni. Chuvang chuan kan piang hi Pathian rem tih loh hian a pian ngawt theih loh. Sex hman avang ringawt a piang kan ni lova, kan nu leh pa te an innei avang ringawt a piang kan ni lova, Pathian rem tihna tel lo hian a pian theih loh. Hei vanduan thlak takin ka nau, kan unau mipa naupang ber tunah hian Khawruh lian bialtu CO te khi kan unau mipa naupang ber a nia, Captain Lalengkima te. Anni pawh hi hei kum 15 vel ni ka hriat in nei ve tawh a, vawi tam kan tawngtai a, mahse Pathianin rem a ti lo aniang fa an la nei miah lo. Pathian duhzawng theih tawp chu a rawngbâwl a ke pen an ni reng. Tawngtai pawh an tawngtai nasa a, keini pawh kan tawngtai nasa. Mak deuh chu a then ah fa nei thei lo ten lo kal a kan tawngtai a fa ten nei ve leh mai bawk sia. Chu chuta chiang em em chu Lalpa rem tih loh thil hi kan chungah thleng ngai lo tih hi Lalpan rem a tih loh chuan a thleng thei lo a ni. Chuta chiang em em chu Enge a chhan tih erawh hi chu a chang chuan min hrilhfiah ngai lo. Nakinah vanramah. Isua hmaa kan thlen hunah engatinge Isu kha kha ka chungah a thlen le? Ka hrethiam thei lo, engatinge kha kha a thlen kher le tih tur hi kei pawh ka ngah mai, min hrilhfiah loh. Engatinge kha kha ka chungah a thlen tia Isua zawh tur hi ka ngah mai. Mahse ka rilruam chu min han hrilhfiah hun chuan a van fiah dawn e a lo ni maw? Ka lo hre lo a ni. Ka tih tur hi a tam. A chhan chu maw? Dik tak chuan naktu ka enge thleng dawn pawh ka hre lo va. Dik tak chuan hei thalai ho pawh kha nimin te kha a la rei lo nen khawnge awm in hre hlei nen. Mawl mang deuhin kan sawi ang a, nimin te kha a la rei lo tehlul nen tuman khawnge awm kan hre lo. Naktukah hian enge thleng dawn pawh kan hre lo. Pathian chuan chung zawng zawng hre vek chung chuan kan chungah hian ro a rel a, rem a ruat a. A duh taka a siam kan nih avangin i tan leh ka tan hian ruahmanna a nei a. A ruahmanna chu kan hriatthiam loh avang hian Pathian remruat ni lo a puh mai te hi awl tak a ni. Chutiang a ni lo. A duh taka a siam te hi ruahmanna nen kan nun hi a hruai a, ruahmanna mumal tak nei chungin kan nun hi min hruai thin a. Chu a chhana chu kan la hriat loh avang hian Pathian ruahmanna hi fel lo leh dik lo a han ngaih mai te pawh a awl fo mai. Kartar Singh-a khan kan hlabu number 593 na a hla kha ka duh em em mai a, Isua tan thi leh hrem ka tem avang ka zawh a tul hlei nen. Kartar Singh-a chanchin in lo chhiar ve tawhin ka ring a. Krista chanchin tha avanga tih duh dah te, tuarna te, channa te, mualphona thil chi hrang hrang a tuar a. Mahse a hla ah chuan martar a thih hial pawh chu Isua tan thih leh hrem ka tem avang ka zawh tul hlei nen. Aw Isua tan avang zawh suh, amah ringa thih hial pawh chu Ama hmangaihna alh eng chuan ka rinna thim chu a rawn vuan. Krista tan chuan dam dawn ila a tan ka inpe zo ang a, martar a thihna tur a hnem avang ka zawh tul hlei nen. Thihna te u, min man ta maw, natna te u ka hma saw, ka tlantu chuan min rawn thlamuan. Hlau suh, i nunna ka lo vuan. Thihmuanna leh nunna min pe, a hmel ropui hmaan a phe, Isua ropuina ka pen avang ka zawh tul hlei nen. Kan chhiar zel teh ang. Nangmah vangin min that mah se, Krista i nun ka ta ni se. Hrehawmin min hual vel mah se, thih thleng pawhin ka ring a che. Vanram ropui ka ngaihtuahin heng tuarna hi ka ngai nep a, Isua tan thi leh hrem ka tem avang ka zawh tul hlei nen. A van hmu chiang tehlul e. Isua tan thi leh hrem ka tem avang ka zawh tul lo. Pathian engkim ti thei khan ro a rel a, rem a ruat a, a tan engkim rem a ruat a. Chu chu a hmuh chian em avangin engatinge Lalpa engatinge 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 tih zawhna zawt lovin a pawm hmak tih dan i avang ka zawt tul lo. Keini chu maw avang hi kan zawt nasa lutuk a engatinge ani pawh ni si lo engatinge kei kher anni pawn chuti kha ti bik si lo engatinge keini chhungkua hi engatinge avang hi kan zawh zel kan zawh reng mai. Engkim chhan chu maw amah avang, Pathian vang, Pathianin engkim chunga thuneitu, Alpha leh Omega, a bul leh tawp, a hmasa ber leh a hnuhnung ber a nih avangin ruahmanna mumal tak neiin i chungah leh ka chungah ro a rel thin tih hi Zainah hian kan hriat nawn leh a van pawimawh tehlul em? A tawp lam hnaih ta ila. Josepha chanchin Josepha a story kan hre vek bawk a kan sawi mai nge a thawnthu sawiin Josepha nuna ropui ka ti em em mai a chu Pathian ina Josepha nun a backup plan hi 20 21 niin ka hria SAY zirlai ah khan Josepha tih hi zirlai pahnih ka ziak a. Josepha chanchina Pathian ruahmanna ropui lutuk hi a story phena thil awma hi Pathian backup plan ropui lutuk lo langa hi. Zena han sawi ka duh chu nia. Sala hrala ni chungchang te, khang zawng zawng te kan hre vek. Potifara nupuina a thlem chungchang leh lal mitang te phuar chunga an tan tirna hmun a tan tir a nih chanchin te kan hria a. Pathian hian nichina ka sawi ang khan Tram nasa tak a tla dawn tih hi a hriat a hria a. Tah chuan a hmangaih em em Israel thlah te hi engtin nge an dam khaw chhuah thei ang, engtin nge an survive thei ang tih hi Pathianin plan a lo nei daih tawh a. Chu a plan atan chuan Josepha hi hmanrua ah a hmang a. Josepha khan a hre chiang asin aw, a unaute nen a inpuanna khan heta mi kal tirtu hi nangni ni lo, Pathian a ni. Mi tam tak nunna chhanhim turin helai hmunah hian Lalpan min dah a ni, a ti. Sala hralh a nih chanchin te kan sawi mek lai hian Pathianin a backup plan plan a lo neih ropui lutuk chu Jakoba leh a thlahte an dam khaw chhuah theih dan tur kha Pathianin ruahmanna a lo nei daih zawk. Chu chu Josepha hian a hriat chian em avang hian ka ti thin a. Potiphar-a nupui laka Josepha rinawmna te hi kan sawi uar a, a rinawmna hi a hlu lutuk a. Mahse, Josepha dinhmunah hian ding ta ila emaw, Josepha'n engvangin nge Aigupta-ah hian a awm tih a hre chiang tluk hian inhre chiang ta ila, rinawm hi har miah lo asin. A pa chhungte zawng zawng nunna chhan him tura chu Aigupta ramah chuan awm a nih hi a inhre chiang a, rinawm atan har miah lo. A rinawmna ka sawi nep ni lovin, A chhan zawk a kha nia, he khawvelah hian tih tur bik nei, awmze neia Pathianin a siam leh a din kan nih hi min a hre chiang tak tak a nih chuan rinawm hi har miah lo nia ka ti thin a, thalai zingah pawh ka sawi thin a, rinawm hi a awl zawk, rinawm loh hi a har zawk, a har zawk hi kan ti tang tang mai nih chu a mak asin, tia kan awm mai hi kan rinawm a ni mai. Thil dang teh vak han beih teh vak ngai lo. Tia kan awm mai hi kan rinawm sa. Rinawm lo tur chuan thil dik lo ti tur te, rinawm lo tur te chuan beih fe ngai zawk. Chu zawk chu Setana hian a har zawk kha a awl zawk emaw min tia, a awl zawk kha har zawk emaw min tih tir tlat a. Kan thinlungah hian Zena in thalai duh tak deuh ka sawi duh chu. Rinawm hi a awl zawk, rinawm loh aiin. Rinawm loh hi a har fe zawk. Beih fe a ngai, tih fe a ngai. Kan rinawm lohna thup leh tur phei chuan beih a ngai nasa bawk si. Rinawm hi a awl tia kan awm mai hian kan rinawm sa reng. Josepha ngei pawh chu Pathian bag a plan ropui zia chu Lal mitangte phuar chunga an tantirna hmuna tantir a nih lai khan a tanpuite mumang a hrilhfiah a, a tawi zawngin Lal no Lal uain no hlan hotu mumang a hrilhfiah chuan tun atanga reilo te ah hian i hna ngai i zawm leh ang a, chumi hunah chuan e min rawn hre reng la. He hmun hrehawm tak atang hian min la chhuak ang che aw tia Bible in a sawi chu Genesis bung 48 chauh a. Lal uain no hlan hotu chuan Josepha chu a hre reng ta aw zawng lova a theihnghilh ta mai a ti a nih chu. A van hrehawm dawn em? A chah lawm lawm a, a chungah thil tha a ti a, a chah lawm lawm min hre reng che aw a ti lawm lawm chung khan a theihnghilh a. Kum hnih chhung a theihnghilh nia mawle. A awmna hmun kha tan in a ni satliah lo a, lal mitangte phuar chunga an tan tirna hmunah khan kum hnih chhung Josepha theihnghilh a ni. Pathian hian Josepha hi hrehawm tuar tir hrim hrim a tum ni lovin ti hian han sung tuah ta ila, Pathian khan ah kha lal uain no hlan hotu khan lal hnenah khan e ka pu, Josepha tan in a in tan tir saw e, misual a ni lo, dawhdan puh vang mai mai a saw hmun a tang saw lo mawle, tiin sawi ta sela, e nih chuan va la chhuak ro ti ta sela chuan sal thuam nen tan in a chhuahsan ang a, a hna leh tur pawh sal hna a. Salah pawh an duh tawh lo mai thei. Chutiang dinhmun chu a ni. Chu chu Pathian thil tum a ni lo. Pathian plan, Pathian thil tum chu ropui taka chu tan in atanga chhuah tir chu Pathian thil tum a nih avangin a hun a la thlen loh avangin kum hnih chhung theihnghilhin a awm Josepha hi. Chu zawk chu nia mi tam takin a kan hriatthiam loh a chu kan chunga thil tha lo leh kan duh loh tawp a lo thlen te hian kan hrethiam lo thin a. Pathian plan, Pathian ruahmanna a tak lo thleng tur, a ropuina lo thleng tura hi kan hmuh phak loh avang hian Pathian hian kan chunga Pathian rorelna hi a fel ta lo riau hian kan hre thin a. Dik ta lo riau, tha ta lo riau, engati nge kei kher, engati nge, engati bik nge tih nun hi a lo chhuak thin a. Zainah hian maw? Pathianin ruahmanna mumal tak neiin kan Pathian zui kan biak a hnena kan tawngtai thin hi tam tak chuan kan ngai a lek lek emaw ni ka ti. A a lo kan Pathian hi maw a ruahmanna hi a fel lutuk. Maw mamuli takin thil a ti lo. Mawl mang takin thil a ti ngai lo, awmze neiin, nangmah ngei pawh kha awmze neia ruahmanna mumal tak neia a siam a din i nia, ka nia. Khawvela lo awm ve ngawt i ni lova, mumal taka tum bik neia khawvela a dah leh a siam i nia. Chutiang chiah chuan i nun kal zel turah pawh hian kan Pathian hi a â lo, kan Pathian hi a mawl lo. Kan zui, kan biak, kan Pathian hian e awmze nei thlapin mumal takin ruahmanna a siam a. Chu a ruahmanna chu kan la hrethiam hrih lo a nih pawhin awmzia nei tih erawh hi chu pawm ila. Kan duh lo tawp pawh ni rawh se, pawm ila. Pathian hian awmze nei loin min hruai ngai lo vang tih hi pawm ila. Chu kan pawmna nun chuan a tha chauh ni loin a tha lo pawh Amen theihna nun kan neih theih phawt chuan kan nun hian awmzia nei chho tulh tulh ang. Pathianin awmze neiin kan nun hi min hruai a, awmze neiin kan nun hi Min kaihruai a ni tih hi Zenah hria ila amah avanga nung a awm a che kan nih hi i hre thar leh ang u. A Thuthianghlim Lalpan kan za tan malsawm rawh se. I tawngtai ang. Lalpa chungnung ber, nangmah avanga nung a awm a che kan ni a, engkim hi a chhan chu nangmah i ni. Zenah kim lo takin, fiah lo takin kan sawi tak zawng zawng kha kan zavai tan malsawmna min hmansak ang che. Lal Isua hmingin kan dil e. Amen. Chutah tha tak mai te kan lo ngaithla zo ta a, tunah chuan ban lam kan lo hnaih dawr ang a. Kan hla hnung atan kan hlabu number 505 na 505 na a hmangaihna fakin i zai ang tih hi kan za dingin i lo sang u. Lalpan tawngtaina hmang zirtir angin lo tawngtai rual ang u. Kan Pa vana mi hming chawm rawh se, ram lo thleng rawh se. I duh zawng vana engin lei min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisual tute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che.